do per zau bung ni na ziak tu Mr. Rainbow khuwa athim tan ta ka chuan ke ni chung kwa po kan bang phei ve ta a chutia thlam kan thlen phei mek lai chuan ka pa chuan zo bi ke mem po nei lem lo hian pudara hi ala bang ve pek na nge a han ti lang langa kan thlen om chi ami purwa la chuan la bang lo kha choma po kha na bang mi alo ve moni a nu ma kha thing thap reng maya a han ti chuan ka pa chuan awa mak chen chen ve mole ti pa in pudara thlam kai tren a chuan a lon kai zuya thlam chung te chu han thlek thuak in chumi hnuwa kan thlam lama ron phei zuya thlam chung a ron lut chu a mela ngai that lo deu na nei ni in ka ria ma se eng ma soi chuang lem lo thunga tuikhura in bual turin ka chhuwa zui ngal mai boka wangin ka pa chuan kanu hnen lama lu soi to nge ka hrelo tuikhura tanga in bual faya ka hole hnuwa chuan ka pa chuan mama I padara hi alaron homi alo maya chun lama po khana bang mi alo ni in ka ria ngai lam te po ti thalo deu tlat kunga nen son alo lama wa thli thlai ngot mai teu atia ka in bual fai zo chi a ka in bual ma khan min tir lo se thatura nia ma se pa te tir nial chi ni heklo in bual zo chi e ti lo chuan na tho thom no bok chu ka in bel zuya ka in siam lai hian kunga chu kan thlama ron chuang ka in min ron nga ka in siam zo hnuwa chuan kan chuak zui ta ni torchlight pakhat ve kan keng boka ma ni kalna tur en chung chuan chak ang reng takin pudara lo lampan chuan kan kal zara pudara lo kan thlen phei lai chuan khuwa po athim chiang to ang reng viau mai pudara lo lu atang chuan padar tin ka han aw waka ma se min chhon tu reng a om lo voi thum ka au hnuwa po min chhon tu an om tak lo wangin ngai thalo tang reng khop maya kunga nang vei lam muala hian chukla ding lam muala hian ka chukang ka tia kunga nen chuan in thenin pudara lo mual pahnia chuan a hran ve in kan chukta a hun rei po ala liam lo tia chuan chokmalama hlo thlot luk ni om tak la thar lam deuh chu ka zuk thleng thlathuaya padar tin ka han aw le a ma se min chhon tu om chuang lo chuta tang chuan lam ni vela thui ka kal le man o rang tia chuan ka malam thing khoi lukung bul ngenga pudara lo thu reng chu ka torchlight chuan ka en fu ta a chutia ka han en fu chi a chu eng tik line nge ka tre chu po ka hrelo reng ka om na mual khok rum khop chuan ka tre thot mai ni chu pudara chu thing khoi lukung ngeng chuan a lo thu a thut dan chu hetia thil ngenga pa ngai taka kan han thu ang chi a hian a thu a khup pahnih tunin chumi chunga chuan a kut ton chu a ngata a kut pha chu leilama ti kun ve in chumi chin han mu chuan han tre chiam na chan tur om lo ma se a mel han en chi a khan mi huai sen ni lem lo ge ni yang tan chuan tre pui chiam na tur khopa rap thla ka ni tlat amit pahnih chu zau zet hian a meng kula adam laya dan pa ngai aina mit chu a pong zok bok mu thei khoparon pong chuak purin ameng kulmaya a dana tang chuan nunna anei to lovani ti a chiang khop mai ka tre thot thoma chuan kunga chu ka omna mual lama chuan a ron phei wata heti chung hian pudara ruang thu fel u chu pen khat po in ka hnai bel lo reng che son mi alovin ka torchlight chuan ka en ringot mai ani kunga chu rei lo te a ron thleng pheya ka thil en lai ron mu chi a chu ani po ading ngal chot mai a thi ani mo a ron ti chuan ke chuan kalu bu ngat ringot kunga hi ke aya kum ni vela upa ni a ma se in kom reng kan nia wang le ama nge in thian dun in u moi lo ve min u su atia wangin kunga ka ti ve mai zela tlema kum upa deuh zok na chuan che than lak mai dan tur po alo hre zoka thlam lama kal ngei du hetalo om tia min zotin ama vek chuan ruang kal sana kan pahnia thlam lama kan kal ve chuan a fu lowang I du zok thlang ro ron ti zuin ka ngai tua thlam pan na konga ma nia kal kha ka du lo zok ruang lo om pui chung chu a rei don lova thlam thlen ma luite
fur ruwa tuya tama wanga luang ri huaw huaw le khalai lui kuam vela ma nia kal tur ka han in chan khan ka ngam hlol lovani chulai lo fai lai nga top mai chu ka thlang ta zoka rei awa thang don lo boka kalu om puyang e man hmong che ka tia ku nga po chu man hmo takin atlan liam zui ta ngal tlangwal ngal chak man hmo taka tlan deuh thokal chuan kan bu kom na le pudar lo inkar hi minute som kal vel ba ka hla ani lovang ma se na tho chau to lama han hona tan chuan minute som ni som thum don te po kan hmang thin thunga kunga thang chung le an lo let inkar kha minute som ni bor vel ba ka ni ka ring lo khatiarin lo taka pudara thi thu in kan bu ka den nuwa khan bu ka mi pa om zong zong kha chu man hmo takin an ron tlan liam ve ngala ni ti achiang reng maya ma se khatiang taka an ron thleng ma le chung po khan ka hun man to zong zonga khatiang tluka minute som ni chung rei kha kala hreng ai lo kungan min kal sana tang chi a khan a ma zong zong po a thli thomi a lo ruwa sur turin uapa wanga khodur uap chur kha thli aron thongal huma lo hal mei na hemro waw shula mauding tlon thuau thli na han chem chu a fai fuk lur mai hloma chutia mau fai fuk lur kara chuan pudara lo mong kor hla fe atang chuan khok rai hian ron au ni in ka ria thli thori le mau fai fuk ri kara ni awangin chiang takin ka hrefak theilova ma se I hrelo min ti ta se ka ria tin ka tangna viau loi siang arik dan kha hairual chu ani si lo ti na ani ber chu au khok rai ka hriat nuwa chuan ka bulron thleng chi a si lo ma se an thome ro chiang taka hriat thei si hian chak dewa min tlan hual tu an om ni berin ka ria furlai ani a mau nu an than duan hun lai taka ni awangin mau an ton ri chu hriat taka ni a an kal ri kual suna ka han en kual zui popa ka en lo nalama pianga khan an tlan koi man ni berin ka ria an ri kual sun reng chung khan engma en fu ka nei lo chutia torchlight taka en kual pop lai chuan ka hnung lama tangin mama ti pa in ka dara ka pa in min ron khoi thut mai chu a zuanin ka zuang kang zo ka ni ber mai ka han le hoya ka pa mel ka han mu chu ka thla amuang ngal song mai ka pa chu aron thleng ma sabera aron tanga lo ni ani point torchlight aron ken ve tho wangin pudara ruang chu en fu ngal chata rang taka pan nain amit mengrap om tak chu midangin ron hu velem lo se du niang chu amit chu han siam sak wata chutia ka pa ina mita han siam ta ka chuan pudara mit rap om zet mengkuau po chu a ching zui veta ka pa chu ron ding chuak lein a han thlek zui wanga mama local te a om dan hi siam tha thuai te ang mi ron mu tamatan po a it om lem lo hi atia kan pa fa chuan ruang chu kan zon rem ta pa te nge zongin min lo muan de walo ni amma a hnai po ka hnai ngam lo pudara ruang chu kan pa fa chuan kan zona kan mut rem tir zui ta thil mak de uchu pudara ruang kha kan khoi khana vot em maya pangtilum engma nei lo a vot hit mup kha ni a ma se ruang kan han siam rem vel khan a taksa kha ala zoi vek thunga ol samte in kan mut rem thei tamai reng bok chutia kan han mut rem tir nuwa chuan ka pa chuan ipte puya puana ron aktel hi lo ni a puan chuan a khu zui ta hemi hnu loka hian midang po an ron thleng zui ve in an thoma ron hnai ta viau tia chuan ka pa chuan mama thil zong soi diak chi po ni lo hi I padara thi dan pa ngai po ni mel lovin ka ria ani anga soivek lo that dan jok te po omang kunga poi lo hril don nia atia ka pa thu soyom zia chu ka hre thiam ngal mai pudara thi dan le aruang lo om dan te ka pa ina ron mu ve khan thi dan pa ngaya thi ani lo ti kha aron hre thiam ve ngala ni tia chiang reng engma soibel na hun om lovin midang po an ron thleng zui ve ngal maya ruang om na an ron thlen chuan ka pa chuan ruwa sur laka tom hul tumin thingkhoi lu hi a belanga thingkhoi lu kung hi trekin a deng ta ani mel bere alu ti ngal thuaya
midang te chuan ruang dan tak kha tu mai nan ron mu velo wangin an oi ngal deuh mai ni in ka hria kunga chuan min ron mel rala ke chuan kalu buk khum ngat ringot lo atanga thlam thlenga ruang zon na atan chuan tolai man phut mai tha kan hriat hloma wangin tolai siam na tur ro thing pum lian thanel no lan ron sa ta chuta chuan midangin ruang khu na atan an ron ken puan chu adung zongin a mor ton tona kan sui zoma chuta chuan pudara ruang chu kan da lut ta a kapa ne na ruang kan siam rem lai khan pudara taksa kha azoi vek kha ni sia hun tampo ala liam man lo tolaya zon tur kan han choi kang chu pudara taksa chu alo khong man vek to thil dang engma soi kual to lo chuan thlam lampan chuan kan zon zui ta a hetia thlam lampana kan zon lai te hian thli a tho hum renga mau fai fuk ri le thli in na chem ri sung ringot po chuan oma tinuam to lol lo ani bere kapa te ho thlama khan kan zawa riak ve rol thar panga kha zawdanga mi te ko turin an lo tir he lo ni a zawin hai te in au phak leka kan ni boka zaw nai bera te phei chu thlam kan thlen la hian kan buk lam ron thleng phei ve man thuwa kin pudara thi na chuan min thong tlanga makpo kan ti tlanga ni ti a hriat reng mai a thi dan chung changa po zo na tam khop maya ma se kapa in trek den ani ange tia a soi kha thi chana soi chu ani zui tam maya thlam kan thlen nuwa langpa ngai te siam chop lein hetia kan buinak la hian in lama zual ko watlan tur in tirani boka lang kan siam zo meu chuan do per ngoria ka zaw sang mi te chu an ron thlengkim deuh tho ni mai lang te kan pe fela kan in pe nuwa chuan kholam panin kan in zon ho zui ta a ke tak chuan ruang kha ka bel chiang ve vak lova tin khatianga ruang song bola han bel chiang tu ni kha ka chak lem lova kapa ero kha chuan chik takin pudara taksa kha a en chuak deuh vek ni in ka hria a hnuwa soile dan chuan pudara taksa khan hliam emo pemte takte tak ngial po engma ka hmulo atia chuti chung chuan pudara chu athi tamiau mai sia athi na po thi na rap thlak le amiden na bera an soi thin sar thi na chuan kan khuwa a thleng tamau mai si pudara nu pui fanau te po online at ngei mai athi dan chung chang mol chuan kho chunga ti tama in lama kan thlen pui nuwa pudara thom hno te an han thlak nuwa phei chuan soya tam zuala a chan chu athi dana khan trek den ani ange ti kha a mu ma sa tu ten kan soi dan ani sia ma se pudara taksa chuan chu tianga trek den na nu ma om engma pakhat ma lova a taksa hliam emo pememo tin duk trek den na nu ma omang engma heklo amai ro chu keini a ruang wa mu ma sa tu te chu kapa in min khap tlata wangin engma soi chuak lovin kan ngoi reng thung hemi chung changa kapa in ngoi tura min ti tlat chan hi pudara thi atanga kum ni vela liam nuwa kapa hian a soi chuak ta chawa zan khat ka thian pa kungan leng tura min ron som tumin pudara thi tuma engma soi chuak lo tura ka ti chan cheu khain hriem pudaran khatiang van duina ato ma kar khat vela khan zan khat chu mumang mak tak mai ka nei tlat maya kamumanga chuan kan buk kot zol zaw laya khan ram huai hovin kuang an ron zon lui maya chu thlam tlai tlana tang khan kalo ena ka zon an ron kal lai tak chuan an zinga pakhat chuan in thenom pa hi alu lulin kan poya soya kan khosak na puk nok zongin hlowaron pai lut ngata ti to lo tura kan ti nuwa po aron ti lui zela achunga hian thil kan ti ani he ti in min ron hrila pudara ruang chu an zon liam ta a pudara kha palu lul takani ti chu in hriat sa kha khatiang thil kha hril po ni ila a oi don chuang lo ti ka hriata wangin engma ka soi chuak lo kamu mangero kha chuan ka ngaya ti thalo viau mai thung chu wang chuan ania a thi tlaya kan ho po khan pudara kha ka ngai ven ruk reng ni tin aruang kan hmu hnuwa dan dik tak chu nangni pahnih kha a hre chiang tu berin ni a thi pa ngai a thi ani lo zia le
a hmel lan dan rap om zia in mu kha ram huai ho kut tuarin a boral nge yani ti kha ka chianga khatiang thu kha khotlang mi puite hriata soita ila a thi thuwa pudara chanchin kha tuitang manglovin kan soi khum mai don ni in ka hria kha wang khan ngoi turin ka hril tamai cheu ni kha atita a tun nuwa ka han ngai tu let po in ka pa ngai tu na kha lo thuin a fin thlak le in ka hria thil kha ni dan ang rotin lo soi ta phiarila pudara ruang ringot po kha tri le lau to kan om don na ni ti a chiang renga tin ram huai ho ti hlum anga soingat phei chuan honga nei thui dona anu pui fanau te poin nuaman ti don hau ulova lusun kho harna kara an hreom na kan bel cha sak mai zo ka lo ni dona ni ti ka hre chuak vele nu noa pa te nge zong an ngai tu na po lo fimin thilan lo hlir thui thiam deuh zong ani pudara a thi atanga kar khata liam le nuwa chuan lo lama hna tul lai fur pui lai tak nimpo a than du hun lai takania wangin ria lo theini hek lo le hemi tuma do per zawa kan riak luka thil chak lo kha kan nei tlem ngotin karing chuti chung chuan a kum le thlenga chung ko khosak thlenga ngong thei ei tur nei lova chung ku a om pha theina hiala nia wangin ria lo thei lovani hupur tak chung chuan riak tur chuan kan thok chuak zui le ta a ke ang thovin midang te po khan rian chak bik lo ti a chiang reng tho mai a tula chak lo chungin kan riak lo thei lovani bere han soilet le devila khatia pudara ruanga omlai le a nulama po khochunga han soi zuemo riat nuam lo tur thil thleng engma om lova sarthi ni in hu hanga deuh ma se mi thipa ngai vuiliam angin tluang takin kan vuiliam maya a nulama po kho har in riana le mundanga po thil thleng soi tur om zui mi alo chu chuan ngai te po ti thave dewa lo theilo na in min nor bok nen ke ni zau ho chu kan riak lut ta ni thlam kan han thlenga pudara ruang kan zon hona tur hlang kan siam na mau bang le nang te tin mihring nu ma lo chiar nuk ringot te po chuan oma tin nuam lo deuh rui maya tu mai engma phei chu kan soi chuak lem lo thunga thlam kan thlen nuwa ka pa chu pudara te thlama chuan wakalin thlam kongka zong zonga hong veka nam thlak le do chho nen chuan wa hong dar vekin engwanga chu tianga wati chunge ni ka hrechi alo na pudara thlam in khar bum ringot po kha mu anuam lo riawa chutia awa hontar ta ka chuan enge moti takina tinwam huai ni in ka hria atlang pui thuin rialu ni hi chnuwa hi chuan kan bungai lem me ulova bu ka thing tu atur te kan fom khoma furlai phei chuan thinga hnong duwa mau thing phurte tul thina wangin chnulam chuan na thokin tu ma kan bung lo tu ma in soi chuak lem lo ma ila kan oma nuam lova kan kim ki dewani ti chu khoye mo chua dona kan in som khom tel dana tang chuan a chiang reng mai chun lama chuan engma thil dang lama om lem lova khuwa atlai tiala nitlak nuwa khuwa han thima thlam paruk zinga pudara thlama ruwa ta ka wangin thlam nga a khosa te chuan ma ni thlam lama zanria kan kil tran mek tia thliaron tho huka pudara thlam kongka ka pa ina wa hon kha tu ma in kan khar le lo chuni in do chho kong khar chu a in hlap ri thuaya ke ni chung kuwa zanria ki lai mek po chu kan phuzok mai thlam danga mi te po chuan enge ni anron ti sap hloma ka pa chu tho chuakin pudara thlam kongka ka hon kha ka lo khar thei hila lo mole kan kharange tin torchlight nen pudara thlam chu apan pheya kongka awa khar ri po chu kan hre pha ko vek rilru anuam lo ti to sa nen chei po akal tluang ta meu lova ke po ka kham zui ta thuai mai zanria te kan han ei khama ke po ka thian pa ku nga nen kan zawariak ve tho kan khonula sai te thlam lama kan lenga ram lama te chuan thlam in hnai te sa kan ni thina wangin han chuan kai mai te hi ol sama bati eng hoya sai te thlama chuan kan ti ve naka rialu zan hi chuan na te kan la thok ha lem lo boka amen te po kan meng re ve deuh thin zandar ku vel chuan I tawng
sai te chuan oi ka zuna chuak mai kan zung lokange atia thlam tlai tlan thlang lama chuan a puan ne na chuak zuya nula pumpa thlam tlai tlana han zun ngot chu thilmoi tak zong ani chi alo ma se boruak uap khana zir maya kadem lem lo sai te zun zunga chuak chu akal thoma re fel chi atia thlaphang ti hriat zet hian a tre thota thlam tlai tlan lam kan hoi fel man chi atia chuan thlam chunga a zuanin aron zuang lut rok ani ber mai a hnai bera om ke chumin ron ku ngal chota amala chu khosik lun ang mai na sa hiana khur ngal hlok mai boka engeni engti ziangeni tia ka hanzo chuan kan thlam hnuai a khuan tu emo om ati tamaya a minga tlangwal ni ve ta chuan chutia nula rim te hlau thlabara khur zoi chu thlamon tumin thlam hnuai lama torchlight nen ka tlan thazui ve ta ngala ma se tu ma ka zuk mulo mishing nu ma emo tak ngial po engma ka mulo sai te thoma khan thlam danga mi te po ron tlan khomin thlam chunga ka lu le lai chuan sai te chu an lo thlamon lai laya engma kan zuk mu lo thu le mishing nu ma po engma kan mu lo thu ka han soi chuan sai te chuan khatia ka zung tur kha kan thlam hnuai tang khan kan tlai tlan hmora mau lor kha ron bana aron ding chuak nge yelo thlam chuat onga tanga bati eng ron chuak zona tak khan adinga a chevel po ka mu chiang lutuk ati ve tlat mai si a mutu berin mu chianga inti si a keile kunga chuan engma kan zuk mu bok si lo sai te thlamaron chuang kai te po chuan ati vak ngaina an hrebik lovaniang sai te la chu a khur re hlei thei bok si lo tuma trin lovin sai te thlama chuan kan thu thapa chutia kan zawaya thlam chunga kan om thap lai chuan thok le khata kan om na thlam ngei mai chu na zet hian ron in soi talup mayale in chunga om nu ho chu an tre tuar mai hloma pachang hovero awin thatin thlam in soya re rual chuan thlam chunga tangin mi pa ho zong chu kan tlan chuak ngal huka mi pa som don kan oma ma se tu main mu emo a thom hriat emo kan nei zui lo a re zui vong ringot mai ani thil om dan chuan om tinuam tamol hek lo le kapa chuan heti ringot chuan a dik don love ma ni thlam lama ria po nuam kan tilo hlom don ani hi punei le pukhuang ate thlam hi lian dewa ria khom mai la thang lo om phei chu ni lova ma se mei chelam hian nuam an tilo dewang a han ti a adik tak chuan mei chia chau po ni lo mi pa po in nuam kan tilo ti a chiang renga kaparot na po chu tu mai nan hian lo tlang ani thlam hnia chuan kan ria khom zui tange nge a kapai ro kan thlamari atumani a ma se kanu in remati lo wangin lungdam zan lo chungin pukhuang ate thlama kanu nen an riaka keiro punei te thlam lama ka riak thunga chutia a hu hova han ria ta ka chuan tle min thla te po amuang vele ta deu ma se muthilero har kan ti tlang ani ang zandar som thleng chuan tong to kan la om reng mai zan rei tiala thompo re ve tialin then khat te chuan hnar sak to a keipo kamu hil ve suar to tia chuan hriat lo lui po tumila a hriat lo theilo wang ti tur khoparingin pudara thlama tang chuan aron nui chuak ta uar maya puneya thlama riak te chukan tho chuak kim ma khop mai pukhuanga thlam lama riak te po an thoma tangin an tho chuak ve ngala nei ti a hriat thei bok mi patan po mi pa ka ni tia in ti pau khawa har dewaniang kan riana thlama riak mi pa te chuan thlam chunga torchlight kan en kual pap ringot chuti lai chuan ori changfak hian pudara thlam zo na tang chuan dara enga tinge mo he tiang zong ai kho saklat le iwan duai to na chungchanga po kan khongai chein I ruang po duat takin kan ron tuam hloma ni lom ni he tiang chuan ron kho sa to te su khai min trin san ro mutmu po kan tua thei hlei ne mole hanti fia fakin kapa ori atang chuan launa chete ma anei lo ni in ka ria
chutia ka pa tong thom kan hriat ta ka chuan thlama tangin kan chuak ve phaka nui uar thom po kha re fel mak to thlam po na chuak ho chu mi pahlang kan ni boka ka pa chuan thil om dan hi adik tlat lo tlom ngai thein om chuan po na min men pui ula mei chia thlamuan an ngai ani hi po na hian mei kan che mange ti in thlam nuai thing in rol chu pot chuakin thlam chunga tangin mau thing a pu chuak ngal boka thlam kot zola chuan mei nun zuin mi pa ho chu kan thu kual thapa chutia mi pa zong pon lama han om ngot chuan mei che hovin thlam chunga om po chu an ngam tameu lo ani sia ka pa chuan a then khan thlam chunga mei che ho om puila thange ati le ta ka chuan a za ve vel chu thlam chung lama an lut zui le ta a ke ro ka pa chu troi om ka du ve tla ta wangin pon lama ka om ve thung ka huai wang po ani lem lo ma se ma ni pa te hnung po zui ngam lo ni kha enge moti takin ka hre ve tla ta pon a chuan ka om zui ve ta a ke ba ka kunga le pu nei ba ka pu sang ate chuan pon mei chem chu hnung chonin kan din hual traya kan mit le beng kan chikar mai bok chutiang chuan dar kar chan ve don lai chu kan om manang tia chuan thomaron om le ta a padara le ke ni chung kuin kan lo lam kan pan na kong mei eng ina chun phak lo chin atang chuan aron room data patling ridla an hei ha dap hi ang berin ka ria thom chu aron hnai zela ka pa chuan thom lo chuan lam chu pan hnaya kan lo lam pan na kong lai taka chuan dingin torchlight na en kual papa dara ava makte fo vele min ron ti boy to su ka ti ni lom ni a han ti fia le lava ma se chu thu han soi zo chi a chu ka pa chu ne taka su tuan omani ti hriat tak hian chiang zetin a thal topa a tu khum lei vochorin leya chuan a tlu thum dop mai chutia ka pa thulai ka murual chuan ka zuang tho wata ka pa om na lam chu pan phein ka pa leya thal der chu soi nok pa in ka ko zui mola ma se ka pa chuan min chang lo atlu na lama khan atu khum le a so chiang e maya hun rei lo te chung chu ni khuwa hremu mal hun rei lo te chung chu ni khuwa a hremu mal lo ni in alang thlam chunga kan zon lu nuwa ero ron thu chuak vele thuain a ron thu chuarwa chuan min ron su tu khain muem tin pona ompui te chu min zota ka pa kha ka en uluk via wania ama su tu omang thil che emo phevei tak ngial po engma ka mulo reng midang po chuan engma an mubi khlom lo ni turani engma an mulo thuan soi ve nak hloma ka pa chuan engma soi zui lo vina ngoi zui wanga pon lama om ni po chu a him lo riau ni a lan ta ka wangin mei cheu chuan pona om re man ti talova chu wang chuan thlam chunga chuan kan lut khom le ta thapa hemizan hian mut mu po tu amu man lovin kan tlai war zui ta thak ringot mai ani kapa asut luk ba khachu langsar takaron in lan le ron chet na anei to chi a lo na a pudara thlam lama ero chuan eng thom nge ti hria chian thei chi a si lo ma se thom chi hrang achang chuan sazu in thom ni om tak te achang le mi hring thlam chuata han veya thlam chuat han rabri thap te achang chuan thlam chung lama oman om ta emoti turin thlam chung lam te chu ari le ruap mai thina torchlight ta han en lain engma hmu tur om ngai si lo chutiang chuan zan hun kan mangrala atu khuwa alo wara kan buk pa ho chu anron in ron khom laya atam jok chuan hetiang boru ka chuan ria reng chi po ani lo kar khatte han ria le ila ala sar hu e maya pudara hian ri ala phal ri lo waniang e tun kar chu hole phot mayang u antia an thu po arwal tlang khop mai chutiang chuan tuk thuan te han eya ei khamlama ina hole mai tur chuan thutluk na an siam fel zui ta chu ani mai keini po kan thlam lama tuk thuan ei turin kan phei zui ve ta a
khatia midang in hon soi nak lai po khan ka pa kha ngoi renga tham kan thlen phei nuwa chuan ka pa chuan mama inu nen chuan ho ula ke chu ka ho don lo patling heti zat oma thlashang ram huai ti vel hlawa heti zat ho hum ringot chu ka ngai dan ani velove kariak zuyang ati tatlat mai kapa hi palu lul ve tak ani ati to chuan aril ru thlak mai ngai lo mi ania kariak don ati chuan ariak tak don ani ti po kanu nen chuan kan chiang sa kanu chuan hetianga te hi chuan ho ve mai laka duasin mole ronti in kapa chuan lohan ho ro tuna hian hlawa ka tlan ho ve ni chuan mi ma amen po ka mengam nang mole engtin ma ka lowang ati bul deuh ngata ho tum lo tia chianga kanu point ho turin anor zui zel du tabik lo nor lui zel po ni se kapa chu a ho don chuang lo ti a hriat chian wang te po ni ma na le